Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule tunchum video at chuan American survival thriller film munom tak vertical limit ti hi toikim taka khira ngai thla khona hun ilo nei liang umyang tlang lon thiam tak Royce Garrett le afate pani Peter le Annie te chuan tlang sang le chhowut mai Monument Valley lon chwa tuma thei top an chwa mek lain an chung lama om lon thiam vaklo pani te chu ron tla thutin chu chuan Royce te pa fa in khai na shui po chuti boy ngalin anin nga na la chu abe thamna samai si ani chu thil te lek chuan rei adol seng don rawani ti hrechiang pa ber chuan afa pa chu awai na shui zai chat turati in eni phal lo chung Peter chuan apa thu pek zomin she tak chungin awai na shui chu azai chata a apa po chu athi chiang ne ani thil thlena changa kumthum zet aliam hnu chuan Peter po in tang lon bung lam chu chol sanin National Geographic atan ram sathla ala chau to china lelama eni eroin tlang lon lam chu la chol san hau lovin lar po alar to hli ani mun son sheta ram sadang thalak le atum lain Peter tha chang dol tu chuan accident te naw tokin Peter chuan tlang lai taka in beng bel military damdo in Pakistan sipai tombuk omna ni bok lam chu apan pui taringot mai ni Pakistan sipai le India sipai in dawlai chu lola ni zuin damdoi lam in dai lo na sataka wangin Pakistan lampo in an sipai te chu an lo chan nual to ngi ani aron chuana helicoptera damdoi tam tak om lain damdoi in dai lo na lana cheu chu Peter po in makati viau Cornell Soidanin chung damdoi te chu anta tur nilovin Mount Ke chu lon chwa tuma an pia dewa in beng bel tlang lon thiam rol te ta tur zok ani mel Mount Ke chu hi Mount Everest ti lava khovela tang sang berni in lon chwa po hi anamai lo viawani engkim chu billionaire Eliot Vana sponsor na vek nibokin ani po hian hun masalama khan lon chwa alo tum ve to a van nei thak takin vur tlang chi mata himin adam chuak hlok mai bokani tun chuma Mount Ke chu lon chwa le ngat atum chan po hi ama hlok na tur commercial thil wang ni in ama pui boma lon pui tur hian tlang lon thiam rwal chhornwal bokin chung zinga chuan eni po atel ve nge ani eni atel ve don ani ti asiatin Peter po in anin benbel na mun lam chupan ve ngalin kumthum zet in huto launi ma se eni eroin a unaw pa mel a mu chu lom mel po puchwang lovin apa wai na shui azai cha sakta ka wang khan aladem bang theirawani Peter chuan until ti tur chu thil ha om tak ani thu soin lon ve lo se adu hlena a eni chuan elayo ta hi arin tlak to ka kalon chuak ngei bokang chu kapa du dan po kha ani nge yang ti in chan a kho ve tlat mai boxi ani hemi nu hian Peter chuan kem pa omzinga chuan atha chang dol tur chu zong le in atuk maya kem chwa san le ngal chu atum bokani base camp nei tu pa ber skip le abial nu local manager le doctor ni bok moniki tenen chuan in mel shat bokin maktak mayin an voi khat in mona e tilovin Peter le moniki te chu an lai don de utlat mai bok nia zana Eliot chuan expedition member te tan party buat sai sakin chutia hlim em maya anom lai chuan papakhat in zwa buk tak Montgomery achron kalin ani chuan tlang lon tum group te chu an thi arin thuran soin khom dana chang hian thil chalo tak a khleng don ani ti ka she thei atia Eliot eroin assistant in khochin chu avil reng thu soin hlau thona tur om lauti na chang ve tla thung Montgomeryan tu in nge he expedition hi kai shwai don chumi chuan member boral thu hla mo phurngam don emni ti le in chu vele Eliot chuan tlang lon thiam chung chuang Tom McLaren a kai shwai na hnuaya an kal don tho chwa soile hemi nu phe hi chuan an zawai mai chuan hlim taka hun mang chhun zom le in Montgomery ero tlanga atom buk lampanin akal zuile nuk mai Montgomery thu soi wanga lauthong zwal Peter eroin afarnu chu lon lo mai turang yen le in khwa anom lo thut phei chuan thil la takania o tima se eni la chuan kumtam tlangi lon to lova thoron min peturin engdik na chanwo ma inei lo ati mak mai si
alandan chuan apawai na shui azai cha sakta ka wang khan eni hian a unau pa hi alangai dam theilawa apa thlan takngial po latlo mia lo wangin adem hle bokani atuk lama chuan antum ange yin billionaire elayo tali atim te chu mount ke chu lon chuak tura thok chuak zuin thui po an kalma in base camp lama om te chuan khonom lo zwalzel dan te chu anon shil tange heiwang hian McLaren phei chuan le thak le mai chu adua nima sela elayo chuan arem ti hau lovin ihlo ilakna ihna kha chatakin thok mai mai la ni chu atilet er mai base camp chwa san tum Peter po in tlang sang lama vur thlitle na sat zia chu mu in akir le pha hiala base camp lama omten a hlo om zia an shil nu po a anon kir lo thuan shil nuwa phei chuan au manuam thei to lo vur thlitle na sat lua tuk na awanga kalpo kal chalei thei to lo an thiam pui pa McLaren po in mi ho sapa elayo ta thu po chu zom du ta big lovin thi ai chuan ti in kem lama le thak le chutum ma se thui pon kalma in vur thi nasalu tu ka wangin ama eni le elayo te chu pu ka an tlak pha ta an thiam pui pa ber McLaren la chuan hliam tuarin a che thei ta der lo mai boxi vane thak takin eni le Peter te chu Morse code le transmit information kaltlanga in be thei lovin thil omzia te chu anin shil pop theya afar no chu aladam hlawani ti ashatin Peter chuan chan chwa na tho nge chulin a sheboka vur tlang tam tak an sut tlang angai don boxi wangin puak thei thil an momo don ani ti po shingalin Pakistani military lama chuan kalin an chanpuina awangen ta a anni chuan anne chhun tak meu nitroglycerin chulo pe in zanlama Peter chuan ama zui du tur mi chu azong le chan ngala nima sela ma ni nun na meu thapa chan chuan ati ma tel du chu an omang haulo elayo ta thachang dol tu chuan atel te chu $1 million chanve pek anni ang ati awang chuan tlem te chuan anron zom ve du sham chung te chu ama Peter Baka unaw Cyril le Malcolm te Monique le Karim te anni hopo hian eni te tan na borvel thleng chho tur chuan darkar somni pasari vel hun an man angai dona chu po chu damin an thleng chho thei kherangem shiat ani haulo heiwang hian Peter chuan chin chang a shiat deuh be sein eni te tlang London zana warning ron petu Montgomery chu an ruala kalve turin a soma ani chuan thudik tak chulo shil bukin alandan chuan ani hi kumthum liam ta a tlang lon thiam le ming thang tak ni chini in millionaire elayo ta hawin Mount Kechu lon chwa tuma an tho chwa chumin vandwai thak takin elayo ne na in chom anupui chu bauda maya arwange motak ngial po mu tur om silo wangin chuta chin chu anupui ruang talpo hlom in be sein tlanga hian acheng zui ta ani atir lama phei chuan Montgomery chuan anzinga telve chudu lo viau ma se bozinga chuan elayot po telve ani ti ashat nuwa ero chuan anzinga telve chu rem atita ani mi bote zong tur chuan in chen shang zuin Karim le Malcolm te chu anin peranga Monique le Cyril te chu in per bokin Peter le Montgomery te chu anin per don bokani group tin te chuan puak thei thil nitroglycerin chu pai cheu bokin le lama puk lama tang mek McLaren din mun po in niam lam apan bezel mai eni chuan anin ve na dam doi deksa metha son chu mantir mai do ma se elayo chuan rem tilovin enga ang to don chuang lova awi om mai kan lama mo zo kang ati deuh tlat mai ni rescue team te po in helicopter thlo theina sang ber chu thlengin mani kong lam zo in anin chen shang zui bok tlang lon chol san wang to Peter atwan fum big lutuk chu Montgomery po in ngai theilo nga le in anin mo sakhi phalo chau maya chang dun tur ni si chu anin swal lo chau tamai ni an om na mun vot hik lutuk wangin eni po atal boy ve chanta chuti chung po in elayo chuan damdoi chu eitir phal chuang lova aman amamo hunatan akhek do tlat ni in alang reilote a chuan elayot le Montgomery te chu in bepop thein eni din mun chatbik to lo zia ero Montgomery chuan Peter alaka chuan zepletin eni in ka unaw pa phone pero ati na po chu ngai poi mo lovin line chu akat dai mai
Cyril le teammate Monique te po in mi bote zon na chu thok ve mek thovin puak thei ak tu Monique la chuan a bek a chu atilum tamaya Cyril chuan zui ngal ma se kham sang taka chuan atlak pha lo chau pui tuma ron zui ve ngal Monique la chu che swal vele in an din mun chu a chaw dun ngang bok an chet vel na lama chuan an puak thei a chu titla zuin eni te tan na puk chunga chuan atla lu tamaya ala puak dar zui chu thil puak ngor chuan tlang sang lama vur tlang chu ngor ngingin an tan na atanga in ham chwa tum mek Cyril chuan a thi pha ta nge Peter te po in thil zia turo mang chu shathia ma se Montgomery chuan a farnu te zon mu wat chu a chul jok thu soin chan chhuwa tlak an to lo trep zo kani ative cha umai a u naw pa boral to awangin Malcolm po in an zin kong zo chhun zom zel chu atui to lo tak zet Karim po in a teammate tor na chu shathiam pui viawin kem lama le thak le puya te chuan a som pha hiala Malcolm ero in chu em chu adu big si lavani eni po in backpack ron tla lut chunga chuan dexamen thason muhlovin amale McLaren te chu a chiu zui molmola an kol ve mek man rem titlat lo elayo chuan alo thli reng rengot mai ni Peter te chol zoi chuan vur tolata him hlo Monikin aron pan lai chu hu in akut zung chang tliak te chu Peter chuan alo siam rem saknga sok sok bokani hemi nu hian Moniki po Peter te grupa chuan telveta in mi bo te zong tur chuan an thok chuak zui vele ta ani Pakistani military te chuan nitroglycerin chu ni ina em chuan ama in apuak ringot theiani ti mu chhuakin Peter te chu an shil cheve ngala anni po in vurkara chuan an thukru rang hle Peter chuan Malcolm le Karimate po chu shilve ngal ma se alo lik manawangin apuak ta thau thau maya anni pahni po chu thi chiang hle in apuak ngorna awang chuan Peter te omna tlang po chu amin vele thi ero omlo hlovin vurkara chuan nupakhat ruang khongvek to chu aron lord chuak hlol bokani Montgomery chuan chu mi ruang chu kumli liam ta a billionaire Elayotan Mount Kechu lord a huai hot masak ber chuma a gai tura a roile tlanga bota a voin ni thlenga ala zon reng anupui ruang nge yani ti chu shangalin anin nei zungbun chuan ama nge yani ti anem he chiang hle bokani hemi nu hian Montgomery chuan damdoi deksame thason chu zongle ngalin Peter chuan arwakin alo char hlo bok chu vele Montgomery chuan anupui thi chana mo phur tu chu elayot nge yani thu soin adam doi lak sakin amata na mangvek ani hi reporter te hne na chuan damdoi kha thli in alen boni na soya mase kanupui khan lenbo mai theina ada don lo ti ka chiang si ani chu wangin kanupui thina mo phur tu elayot hi ka that ve nge yang ti in ain tho sa zuina sa hle zana eni chuan unaw pa Peter chu be pople theilovin eni po in chance an nei tlem to ziale athi pha ve ze lang ti hlawin kaltir to mai turin angena apa boral thu hla po khan demna engma nei to lo thu shil hial bokani eni chuan vur me na awanga amit khomu theina a hlau na sat to awangin elayot la chuan McLaren chu thatin damdoi chu amata na mangzo ta vek mai Montgomery chuan phubalak ti lam hlir angai to awangin zanlaya Peter le Monique te chuan Montgomery tel lovin anzin kong chu anzo chhun zom taringot bokani puk chhunga la vur tol thleng le in chu chuan puk chhung chu ativot zwal hle heiwanga elayo tamang ang chuan theito pa tal chhuana kong dap zuin atha tak McLaren thisen lumte ne na changkopa abe nu chuan rocket chu hlotling taka kap chhuak thein banei thak takin achung deuh chialo ommek Peter le Monique te po in chu thil chu mu in thisen ron lan na wala chuan nitroglycerin chu kapin an mi zon te chu an mutangei maile shui the thangalin eni chu khai chwa masak ber tu ma se chu ti maya ol ai ani ta haulo Montgomery po ron thleng vele in Peter nen chuan an buai dun ngei mai a hnulama phei chuan Peter le Montgomery te chu puk chunga chuan zuang lut ve in a beidone moti elayot la chuan Montgomery chu alo hlau ngei mai mase a hlawang ero in engtin ma ati bi kri lem lovani
in po chua le tuma an chan mek lai chuan anin hamta na vur tlang chuke le phokin an zawai mai chuan din hun hla taka an ding le ta kum thum liam ta a eni te pa fa ho kham sang taka anwai ang mai chuan hlau thong taka in khai wai le ta furin anin hamta na la chu abe tham na samai si nima sila hemi chum hi chuan Peteran engma ti ngai to lovin Montgomery chuan anwai omle anupui that tu ti thei billionaire elayo talaka phubalak nan ti in ama waina shui chop chuan azai chata dai mai ni hemi nu hian dam chuak mi pathum te po chu base camp lama le thein monik po in eni chu en kol nga sok soka Peter le monik te in car po chu a tha chho sot le ni in alang athil ti huai sen thak takawang khan eni poina unaw pa chu a chuan tak zet thu shilin kapa po khana chuang ve via wang che ati nge ani ti chuan an zinga dam chuak zowe ta lote po Mount Ke chu lon tuma boral ta te thalak an tar na zinga chuan an lo tel ve ta reng mai ni ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen to zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule